Pasalṭha Thlanrawkpa bung 23 na ziaktu Jacob Tuallawt Chhuanvawra chuan Sapui eng ilo tawng palh thei kan ni a, Fimkhur leh zual kan ngaiin ka hria. Vawiin lamah khan sapui hnu ka hmu tlat a ni. Zanin pawh hi beng kan chhit deuh chu a ngai mai thei, a ti a. Chawngliana pawh chuan, Ni e, a dik a ni. Kha sapui hnu kha ka rin ai daih na thar leh nghal a. Kan fimkhur chu a ngai hle mai. Tin, Kawlbem khawchhungah kan la awm a. Nun chanzir tu emaw pawh kan la tawng leh lovang tih pawh hriat a ni lo. Fimkhur taka hnu kan chhui hi a ngai dawn a nih hmel, a ti ve bawk. Saingura chuan, A dik viau mai. Eng em kan ti lo turah ngai ang. Hmanhmawh lutuk lo deuhin leh bengchhi rengah kan chhui leh phawt a ngai dawn a nih hi, a ti a. Chulai puk lian fahran lovah chuan an muhil ta hlawm a. Khawvar hnuah chuan ruah a tla tawh lo va. Ni chhuak chuan an puk riahna chu rawn chhun siar siarin an vai chuan kaihthawh chawp ngai hauh lovin an tho nghal sang sang hlawm a. An duh ai chuan an mutui tlang deuh chu a ni. A hmani lamah an kal chau deuh bawk nen Zan lamah lah mahni rilru kawmin thil eng eng emaw an ngaihtuah a, an han mu ta kha an lo mu tui deuh pawh a ni mahna. Hma deuh takah tuk thuan an bar a, ramhnuaiah an che tla nasa a, an awlsam ang reng hle tawh. Thil palzam hun an hria a, lak thutak hun pawh an hre bawk. Harsanna an paltlang tam tawh a, Chu chuan chhelna nasa tak a pe tawh reng a ni. Eng pawh hmachhawn mahsela thil nih phung ve reng a nih zia an hre tawh a. Vawi eng emaw zah an lo hmachhawn leh paltlang tawh miau avangin an tan chung harsatna te chu huphurh awm a tling zo tawh lo va ni. An hnuchhui lai mek chu chhui chhunzawm lehin hnu an hloh zauh zauh. Nimahsela pasal tha nun kawng zawh tura tet te atanga hrual sei len ta chuan an hnu pawh chu engtin tin emaw a chhui fuh leh thin. Heti mek lai hian Zatin Manga leh Sairengpuii pawh Tiau lui kamah an awm tawh a. Ral lehlam chu Lusei bawh ram chhung a ni ta. Zatin Manga pawh a inngaihtuah buai ve hle mai. Sairengpuii hnenah, Sai, Mualpheng chu khawi laiah nge a awm tih i la hre thei em? A hrim thu ah Lusei tawng i thiam reng reng em ni? tiin a zawt leh a. Sairengpui thung chuan, Ka hre tawh lo. Mualpheng ah hian eng chen chiah nge ka khawsak ka hre lo. A khaw kawng pawh ka hre lo. Ka pa Mangluaia khan min duat em em a. Mualpheng chanchin pawh hi min hrilh thin. Ka naupan lai kha chuan ka tawng thei lo va, ka lei hi a tawt a ni awm e. Kawlpui thiam hnenah min hruai a, chuta tang chuan kei pawh zawi muangin ka tawng chho ve a, mahsela ka chawr chhuahna lusei tawng erawh ka thiam ta lo va ni, a ti a. Zatin Manga chuan a khawngaih ang reng hle mai. Chutih rualin engtin nge Mualpheng lamah chuan a hruai tak ang? Amah tak pawh hi Lusei ram chhung la dai ngai lo a ni a, Lusei tawng kawi khat mah a hre lo. Lusei ho leh Pawi ho inkarah buaina nasa tak thleng thei reng a ni a. Lusei ramah lu zuar tur ngawt maiah han pen luh pawh chu a hreh hle mai. Chu mai a la ni lo. Mualphengah pawh chuan hruai lut sela himdam takin a kir leh thei angem? Tin, a hmangaih ber Sairengpui hi a hmu leh thei ang em? Zawhna hlir chuan a khat a. A tawpah erawh mipa in thu a tiam tawh a, a thutiam chu a hlen chhuah ngei a ngai dawn a ni. Saingura te erawh hnuchhui pah renga kal an ni a, an kal chak thei meuh lo. Zawi muangin an inhlat tial tial a, Tunah tak phei chuan ni hnih tha lai maiin an inhlat tawh a ni. Chumi awmzia chu Saingura te hi chawl miah lovin kal char char dawn sela, Sairengpui te awmna hmun hi ni hnih hnuah chiah an thleng dawn tihna a ni. Nimahsela Saingura te pawh chutia hnu an chhui tak ngat ngatah chuan An hnuchhui mek chuan Lusei ram chhung a kawk a ni tih pawh an hre chiang. Nimahsela an tan chuan chu kawng zawh ve ngawt mai chu thil tih chi a ni reng em? Kawng ruh pangai zawh zel sela hmelma zarual pawh hmachhawn thut thei an ni a, fimkhur ngai bawk nen, hnuchhui ngai bawk nen, chhuanvawra phei chu a phun leh hmuar hmuar tawh. Zan hnih pawi ram chhungah an riak leh a, buaina em em an nei lo. Zan a ni a, lungpuk remchangah chuan riahbuk sual maiin hmeichhe kiangah chuan an thu khawm far a, zanriah an bar kham tawh. Chawngliana chuan, Heti renga kan kal a nih zawngin kan faisa hian min daih lo thuai dawn. Kan hnuchhui mek hian Lusei ram lam a pan tih kan chiang tlang tawh bawk a. Kei kan zawh mual hi hel mai ila. Fimkhur thu hla ah Lusei ram lam pawh chu a tul leh kawng dang atangin kan leh luh mai tur ni chuan a ti a. Saikapa pawh chuan lo tui hnih ve leh in a dik a ni. Kan kawng zawh lai hi a chiang viau tawh chuan ka hria. Tiau lui pawh het atang chuan ni khat kal chauh a ni ta. Kawng dang atanga kan leh luh mai a ngai dawn a ni, a ti ve bawk. Hrangchhuana leh Saingura erawh an la ngawi deuh reng a. Chhuanvawra erawh a pum nawm lo avangin khawnge a inthiar hriat a ni lo. Saingura chuan, In sawi tak kha chu a dik vek mai. Hnial ka tum hran lo. Nimahsela, Lusei ram chhungah pawh chuan khawi laiah nge an kal dawn tih hi kan ngaihtuah hmasak tur chu a ni. Kan farnu hian pawi tawng chiah a thiam dawn a, a hruaitu ber pawh hi tu nge kan hre hauh lo. Ani pawh hian Lusei tawng a thiam kher lo maithei. Chuti a nih chuan Lusei lam hian an pahnih hian an lo that mai duh ang tih pawh a rin theih thuak mai. Keini kan ram chhungah kan lut anga kan tan chuan hmun ralmuang a intan dawn chiah tihna a ni. Chutih rualin chemite tan erawh hmun ral thi ber a ni thung tawh dawn. Lusei leh pawi inkar a that loh zual lai tak a ni leh nghal a, hmanhmawh taka kan chhuah ngai tawh dawn a ni, a ti a. An vai mai chuan an lo ngaihtuah thlen phak loh Saingura'n a rawn sawi chhuah tak chu an buk chhilh nghat nghat hlawm a. Zing hma takah thovin an chhuak leh ta a. Tunah chuan hnu pawh an chhui tawh chiah lo. Chawngliana sawi tak ang khan mual helin an kal ta ngat ngat a. Ral um ang maia chakin an kal hlawk hlawk a. Saingur a ngaih reng a tha thei tawh lo. Lusei ram chhung an lut hman a nih ngat zawngin pawi lian tak a chhuak thei dawn tlat a ni. Nitla van vuaia an kal tak ngat ngat hnuin an hma lawkah Tiau lui pawh chu an hmu thei ta. Khaw eng thiang tak chu zan khaw thim chuan a rawn chhilhin Saingura chuan, Ti teh u, heng lai pawh hi a ralmuang chuang lo. Ralmuang taka mut siai siai theihna lam saw kan pan law law mai dawn em ni? a ti a. Saika pathung chuan, Ka beisei ai daih maiin tui a lian a. Tin, tun ang hunah hi chuan tui hi a khauh duh hle a, fimkhur pawh a ngai hle ang, tiin a hawi kual that that a. Chutah an chhak deuh a mau hung awmna lam chu panin a chhuak nghal. Midangte pawh chuan a tih tur chu chiang takin an hria. Saingura chuan, Mau hi tam tham law law sat ila, phuar khawm leh mai bawk ila, a huhovin kan kai mai dawn em ni? a ti a. Midangte pawh chuan tha an ti tlang hle ni maw? Saingura sawi ang chuan mau pawh chu tam tham law law an sat a. Chutah phuar khawm leh vekin mau sei tlawn tha tak an hum leh vek a. Tichuan mau chungah chuangin an inhawlh phei ta a ni. An beisei ai daihin tui chu a lo khauh leh nghal a. Chutia ding chunga an chuan lai tak chuan hnung lam atangin silai a rawn puak dur a. Nimahsela vanneih thlak takin tumah a fuh a nei lo hlauh. An vai chuan mau chungah chuan an bawk phek vek a, an mau hum hmanga inkar theih ni tawh hek lo le. Tuin a lenna ah chuan duh reng vang ni hauh lovin an liam thla zel a, silai pawh a la rawn puak zauh zauh. Nimahsela an inhlat deuh hnuah erawh an rawn kap zui ta bik lo. Saingura te hnu kha mualhawih lam tlangval ten an rawn hmu a, rawn chhui zuiin an rawn kap ta kha a ni. Lo awm khawmuang ni ngat sela zawng an chet a buai viau ngei ang le. Saingura te pawh vau kam leh lamah chuan an kai thei ta. Chutah erawh nui chhuak hawk hawkin an thih teuh zia lam an hre tawh lo. Chhuan vawr a pek chuan mi mawl ho, tun hi nuihna hun a ni em ni? Tiin a thiante chu a rawn melh he haw a. Chutah Saingura chuan Suilung mawl pa, i puan venah khan rawn chelh reng lo che ila zawng, tuiah khan i tla daih tawh ang chu mawle. Nang lah thlamuang fe in i lo awm vel mai mai si. Thinrim ai mahin nuih te lam lam a za tawh zawk a nih hi, a ti a. Hrangchhuana chuan, Hnung lam te kha an han hawi kual vel a, ka kua bet tlat tih pawh a inhre leh tawp lo a nih saw. A suih lungmawl thlak lu lai em mai. Tiin a nui ruh ruh a. Saikapa chuan, Khaile, kan hmelma ho saw chuan min rawn um zui ka ring lem lo. Chutih rualin hei kan awmna lai hi kan kal lama kan kaina thlang lam niin ka hria. Thui vak lo kal leh hlek ila, chutah chuan kan innghat mai dawn em ni? a ti a. Midangte pawh chuan theihnghilh emaw thlauh an nei em tih an inenfiah leh hmasa a. Chumi hnuah Saikapa hmahruaina chu zuiin an inzui chhuak ta a ni. Thuimawi tawk an kal hnuah erawh an kawng zawh lai pawh chu hre chhuakin hmun remchangah chuan riahbuk an sual a. Ruah a tlak cherh cherh avangin hmun hul deuh lai chu an zawng a. Puk lian fahran lovah chuan innghatin zanriah an buaipui leh sang sang a. Bar zuiin zanriah bar kham lamah erawh an vei zawng sawi chuan an titi ve malh malh bawk. Chawngliana chuan, Thiante u, eng eng ngaihdan ka hre chiah lo nain, kan farnu te hnu hi naktuk lam chu kan chhui tan leh mai dawn em niang? Kawng ruh pangngai an zawh inring nge, ramhnuaiah an kal inring zawk? tiin a melh kual a. Hrangchhuana chuan, Kawng ruh pangngai chu an zawh ngam ka ring lo. Ka hrethiam chiah lo nain, khawi khua nge an kal ang tih pawh kei chuan ka hrethiam mai lo, a ti a. Saingura thung chuan, Mualpheng lamah an kal ka ring. Chemi hian Mualpheng khua bak khaw dang hriat a nei lo mai thei. Nimahsela buaina lian tak a la awm cheu mai. Tiin mei al chu a melh vung vung a. Chhuanvawra chuan a tukhum a rawn kuk lawlh pahin, Nang hi sawi tha ve mai mai thin teh. I induh riau mai. In la pasal tha viau thin lo teh. Tiin Saingura chu a melh vung vung a, Saingura chuan, Aa, in hrethiam mai lawm ni? Chemi hian Mualpheng khaw kawng a hre miah lovang. A hruaitupa hian a hria em tih phei chu ka hre lo. A hruaitupa tal hi hre thei ila chuan a zia deuh tur, tiin a vaibel chu a pak talh talh a. Sairengpui leh Zatinmanga te erawh kawng ruh pangngai zawh zelin Zatinmanga erawh kil tin melhin a hawi kual vel hi a ni ber mai. Nimahsela buaina erawh an la tawk mai bik lo. Zan an riahnaah Zatinmanga chuan, Sai, tihian ka lo ngaihtuah. Lusei khaw hnai ber khua hi lut phawt ila, chutah chuan kan tawng thiam pawh an awm mahna. Mualpheng khaw lam panna kawng kan zawt chawp mai dawn em ni? Heti ringawt hi chuan ramhnuaiah kan vak kual mai mai ang tih pawh a hlauhawm. Min hrechiang hmasa lova min ralsai duh tawk hi an kat nuk dawn a ni. Tiin Sairengpuii chu a melh zauh a. Saii pawh chuan, I tih dan dan a ni mai. Tha ni ei hriat ang kha ka pawm vek, a lo ti mai a. Zatin Manga thung chuan, Inkhaw lam pawh tluang takin kan thleng thei turah ngai phawt ila, chutih rualin ka ngai ngawt dawn che a nih hi, tiin Saii pawh melh lem lo chuan an meichhem chu a melh vung vung a. Sairengpuii pawh chuan, Min kirsan lei tum em ni? tiin a melh he haw a. Zatin Manga pawh chu zawhna chuan a tibuai ve hle mai. Ka kir leh lovin Lusei ho hian min hmuh rual rualin min that duh nghal ang, a ti a. Sairengpuii thung chuan, Lungngai mah ta che, keiman ka veng him tlat dawn che nia, a lo ti awlsam et mai si. Zatin Manga pawh nui sukin Sairengpuii chu a thlek vang vang a. A duhthusam engkim mai chu Chu nula ah chuan a kim vek ni mai hian a hre tawh zawk a. Zatin Manga chuan, Sai, kan hun tawn hi a mak hle mai. Tun atanga rei lovah kan inthen tawh mai dawn si. Nang erawh pasal tha tak i la nei anga, tiin an piah ngaw lam chu a thlir vauh vauh a. Sai thung chuan, Min kalsan i tum tak tak em ni? tiin a zawt leh. Zatinmanga chuan, A, ka kir leh loh te chuan ka chipuite kiangah ka kir leh a ngai miau a tin ni, a ti a. Sai chuan, Kir leh tawh lo mai la, tiin a melh kar mai. Zatinmanga chuan, Lusei tawng pawh ka thiam loh hi, tin enge Lusei ramah ka ti ve ang? Tiin a zawt let a. Sai chuan, Ka hre lo. Mahse min kalsan tur anga ka hriat hian ka rilru a na tlat zel. Ka hrethiam bik lo. A tap titih ta mai. Zatin manga pasal tha nun rawng leh huaisen, a mitha te vun sin thin ni hiala an sawi. Pawi khawtluana hming thang mek, Lalte hlauh rawn, a hming ringawt pawh intihṭhaih nana an sawi thin chu hmeichhe pakhat vangin a tuiral mek chu a ni. Sawi mai tur a hre lo. A ngawih vang vang hnuah erawh Saii chu pan hnaiin a kiangah chuan a va thu a, Khawiah mah ka kalsan dawn lo che, a ti ngawt pek a. Saii thung chuan, I ti em em? tiin mittui tling pam chung chuan a rawn melh kar a. Ngaihtuah chiang mang lovin Zatin Manga chuan, Ka ti em e, ka venghim tlat dawn che a ni, a ti a. Saii pawh ṭah nuiin, Pasal ṭha i ni a, thu i tiam tawh, ka kiang a awm reng ang che, tiin Zatin Manga chu amah zawk chuan a ṭhut hnaih a. An meichhem alh teng teng chu thlir dunin thil eng eng emaw an sawi a, Zatin Manga erawh a awm a nuam thei tawh meuh lo. Amah pawh chu maka inti letling hial tawh zawk a. Hmeichhe pakhat vanga heti tak maia a danglam ta hi a mumang emaw a ti hial reng a. Thutiam mai mai ngai lo khan thu a tiam zut zut tawh mai si. Eisual a nei ta hial emaw a inti hman tawh zawk a. A hming dik tak hrilhin tu nge a nih sawi chhuak ta sela. Sai chuan engtin nge a ngaih ang tih te chu a ngaihtuahna luahtu ber a ni bawk. Nimahsela a kianga nula hlim hmel tih chhiat a duh loh avangin lem a chan chhunzawm zel chu a ngaih hmel. Zatin manga mu lai chu a harh zawk mai. An riahna chhak deuha hmawlh tang rah tliak ri kha chiang takin a hria a ni. A silai chu ban nghal thuaiin a inthiar fihlim zui bawk. Hnimbuk phenah chuan biru nghalin Sairengpui erawh a la mu tui ngang mai. An meichhem pawh chu a rem thiap tawh a. A thawm hriat pawh rawn hnai zelin thawm atang chuan mi pali vel an ni tih pawh chiang takin a hre thei. Chung mite chuan eng nge rawn tih an tum tih hriat tumin a ngaichang reng a. Nimahsela thawm dang a rawn awm leh ta tlat mai. Mi pali vel tur tho chu a birukna piah deuh atang chuan an rawn phei mek a. Vanvarah pawh chiang takin a hmu thei ta. Lusei ngei an ni tih pawh chiang takin a hria. Chet thawh hun a ni lo tih pawh chiang takin a hria. Chung tlangval te pawh chu rawn hnai zelin nula pakhat amah maia lo mu chu an rawn hmu thei ta. Zatinmanga chuan an thusawi chu hre chiang hle mah se, Lusei tawng a hriat thiam loh avangin a tan chuan ui bauh nen a inang reng. Chung tlangval te chuan an kianga nula ngaihngam taka lo mu reng an hmuh chuan an ngaihtuahna a dang ta daih mai. Sairengpui lah pawi tlangval rualin an sualna lamah a thawmhnaw a ṭet pheng phung tawh a, a thler nasa bawk nen a zahmawh khu tawk leka lo mu chu an thlir duh kher mai. A malmum nalh tak mai te chu thlir dauh dauhin khawm dan lah chuan a zir nasa mai si a, tlangval te pawh an inhnial titih ta mai. Sairengpui erawh thlamuan hmel fe hian a la mu a, Zatinmanga chuan an chet dan chu chiang takin a lo en reng a. Tlangval pakhat chuan, Kalsan zawk teh ang u, a mipa zia lo e mai, tiin a thiante chu a hrilh a. Pakhat thung erawh chuan, Mai mai a, hun tha a nih hi. Kan that dawn tihna pawh ni hleinem. Tiin it hmel fe hian Sairengpui chu a melh zauh zauh a. Chutah an piah deuh atang chuan, Duh tawk rawh u. A mipa zawk hi khawiah nge? Zantir lam kha chuan hmeichhia leh mipa an nih khan in sawi a. Tin pawi tawng an hmang nih khan in rawn sawi a. Inkiang vel kha bih vat rawh u. A rawn ti a. Tlangval pakhat Sairengpui it taka lo melhtu chuan, Nang pasal tha uai thlalam tawh kha, khawnbawl fapa ka nih hi hre reng rawh. Ka duh ka tih hnuah in duh leh mipa chu in lo zawng dawn nia, a ti a. Pasal tha Zamkunga chuan, Lusei ram luah chhungah hmelma an rawn tla lut em tih chian tuma chhuak kan ni tih hi theihnghilh suh. Engtik laiin nge hotu an ruat che? Tiin khawnbawl fapa chu a din chilh ta mai. Khawnbawl fapa lah lo duai lo. A mai mai chuan, Nang kha kan hlau turah che i lo ngai ngawt ang e. Tiin a lam tang te chu a melh kual zuk zuk a. Pasalṭha Zamkunga chu an rawn din hual ta mai. Pasalṭha Zamkunga chuan, A nih, ka kut ka sil e. Engtik laiin nge heti tak maia min lo zah loh tak? Tiin rilru nat hmel fe hian an tlangval te chu a melh kual hlawm a. Khawnbawl fapa chuan a puan ven phel a tum ta mai. Sairengpui pawh lo harh tawhin a hlauh hmel kher mai. Zatinmanga chuan thil kal dan chu hrethiam thuaiin an tawng hrethiam lo mah sela chet a hun tih a hrethiam mai. A silai chu a hmet puak nghal. Khawnbawl fapa pawh chu a hlawm nghal nawk. Chutah a chem chu la chhuakin chung tlangval te chu a rem lai laiah a sat thlep hnawk hnawk a. Kar lovah tlangval panga a that der mai. Pasaltha Zamkunga chuan, Insiam rem thuai ta che u, hual bet rawh u. Tiin an tlangval te chu a au tuar tuar a. Zatin manga erawh a nui suk. Hlauhna chhe te mah a nei lo. Sairengpui chu a din hliah a, Sai, hlau reng reng suh. Tuman an tina lovang che, a ti a. A sawi zo hman chiah awm e. Silai a rawn puak thuai a. Zatin manga pawh a malpui a silai mu sa ver vawr tak lut avang chuan a ṭhingṭhi zui rak a. Chutah nui suk sukin a tho chhuak leh. Pawi tawng chuan, Mi dawizep, lusei ui cho ho, hmeichhe laka chet thaw ngam tawk lek a huaisen em ni in lo nih? Tiin a chil a chhak that that bawk. Pasaltha Zamkunga chuan pawi tawng vekin, Pasaltha, i huaisen hle mai. Nimahsela i rawn tla hla hret a ni. I hria mi dah nih loh chuan kha nula khan a tawrh phah ang. Tiin a hma ding pawi pasaltha chu a han ve thlem a. Zatinmanga chuan, Mi dawizep ho, ka ring che te lo che u. In ngam ngam ka ngam. Helaiah hian i lo insat bung rum ila ti nia. Ka tawlh ngai lova, ka inpe ngai hek lo. A ti ve leh a. Chutah erawh an hnung deuh atang chuan tlangval sawmbawr zet tur te chu an rawn lang ve leh ta. Pakhat chuan, U Zamkung, kha kan pawi tlangval chu a va huang tau awm ve. Khai le, kan tlangval te hi he pa thah hi a ni em? Tiin ruang te chu an bawihsawm nghal zung zung a. Zatinmanga erawh a la zam lo kher mai. A malpui an kahna atang chuan thisen a luang zawih zawih a. Sairengpui erawh hmai hupin a lo tap ve thung. Zatinmanga chu leh hawi zavin, Sai, heng ho hian an ti na hlek lovang che. Chu chu ka hming chhalin ka tiam a ni, a ti a. Chutah erawh chung tlangvalte chuan bawh rawn an tum ta mai. Pasaltha Zamkunga chuan, Ngawi lawk teh u, che thei pawh ni tawh lo saw. Pasaltha, inpe mai rawh. Nang leh nula tan khan a tha zawk ang. Silai kaw hmawrin a tin reng tawh che tih chu i hrethiam ang chu. At so lo la i ti fuh zawk ang. Hun tha ka pe nawn tawh lovang che, a ti a. Zatin manga thung chuan, Lo hnai ula, mi dawi zep ho. Mipa in nih ngat zawngin chem nen i lo inhmachhawn ang hmiang, a ti a. Chutah erawh thusawi ringawt chuan awmzia a nei dawn lo tih an hrethiam ni hmiang. Zamkunga chuan, In silai dah thla rawh u. Mi pakhat chauh a nih hi. Lusei tlangval kan ni ngai e. Mipa leh mipa chu khawnge lo insat bung rum ila a ni mai alawm. A ti ve ta nge nge. Tlangval panga te chu rawn dawk chhuak zawkin Zatin Manga pawh a dawk chhuak zawk. Pahnih nghawngah chuan a chhawk sak hman ta tlat. A sir vei lam atanga sah rawn tumtu pawh chu kun hniam zavin a ngal a chhawk sak leh a. A ding lam atanga zuang chunga rawn sah tumtu pawh chem chu lo la levin a vaibel dawnah chuan a khupin a lo do sak nghek a. Nimahsela a hnung lam atang chuan a rawn sat ve ta tho mai. Zatin manga pawh ṭhing ṭhi hnawkin rang tak hian a vir thut a. Chu pa malpui chu a chhawk sak leh ta hmawk bawk. Zatin Manga pawh a inhawlh ding hram hram tawh hi a ni ber mai. Tlangval pakhat chuan rawn sa leh a tum a, a chem a rawn vai chhuak chiah tiin Zatin Manga chuan a hnaih chilh thut. Chu pa ban rekah chuan a man sak a, nimahsela a sir atanga kut tum rawn thlawk chhuak chu lo dang hman tawh bik hek lo le. Lei charah chuan a hlawm nawk a, chutah erawh an chhir zui ta hrep a. Zatin Manga erawh vawi khat mah a au chhuak lo. Pakhatin a rawn chhui leh tur ke ah chuan lo man sakin a phih thal thuai a, chutah harsa tih hmel fe hian rawn ding chhuakin a nui thi sung tawh. Pasal tha Zamkunga erawh pasal tha ngang a ni a, mi pakhat khatia beih rawn huk kha a duh chiah lo va, kil khatah ngawi rengin a lo ding a ni. Zatin Manga chuan a chem thlauh chu la lawkin a ding kak zui bawk. A mal ding lam an kahna atang chuan thi a la chhuak tha duh hle mai. A ding sai hlak hlak tawh a. Tumah chuan an hnaih mai ngam tawh lo. Tlangval pakhat chuan, Pasal tha, kan kap hlum mai dawn em ni? Kan inchan hnem lutuk dawn, a ti a. Zamkunga erawh a tlawm la laklawh tlat. Ni mai lo ve, a din theih chhung chu kan hmachhawn mai tur a ni. A ding chang zawk ta a nih ngat zawngin a phu hle tihna a ni mai, a ti a. Zatin Manga erawh a hnunga an sahna pawh chu hria angin a lang lo. Chutah tlangval pahnih chuan bawh leh thutin pakhat chuan a chem chu kham phei zawngin a rawn vai phei fua a, pakhat erawh Zatin Manga sir deuhah chuan lum pheiin Sairengpuii chu a samah a tham nawk a. Zatin Manga chuan kham phei zawnga chem rawn vai chhuaktu chu lo eu zawk pahin a tawl rem deuh a, nimahsela a duh angin a che hlei thei tawh bik lo. Chutah a sir deuh atang chuan tlangval pakhat chuan a malpui vei lam chu a khap chen dawnin a rawn sah sak a, Zatin Manga pawh awp rawpin lei charah bawk chuan a tlu leh. Nimahsela a chem hmanga rawn inhawlh ding lehin Tlawm a la tum hmel loh kher mai. Chu tlangval chu melh ding ngurin chu tlangval pawh chuan a rawn bawh zui leh. Zatin Manga chu lo kun hniam zavin chu pa chem vai thlawn banah chuan lo man sakin a chem chu chu pa hrawkah chuan a pawt tawlh hrawih a. Midang chuan an hnaih mai ngam ta lo. An hnung lam atang chuan, Che tawh suh, i hriam i dah loh chuan he nula hi a thi nghal ang, a ti a, Zatin Manga pawh leh hawi zavin Sairengpui hrawka chema lo tin rengtu chu a va hmu thei. Lusei mi dawi zep ho, tih pahin a chem chu a theh thla ve ta nge nge a. Chutah Pasaltha Zamkunga chuan, Phuar bet rawh u, a ti a, tlangval pakhat chuan, Pasaltha, Than nghal ila a tha lawng maw? Dam a phuin i hre reng reng em ni? a ti a. Pasal tha Zamkunga chuan, E khai, pasal tha nih kha. Nula ven him nan theih tawp a chhuah zawk a ni. A huaisenna hi ka zah hle mai. Khalah a theihna pawh a sang hle mai. A hming hriat pawh a chak awm e a. Tin, Lal kut a awm teh se. Anin a duh ang angin ro a rel tawh mai ang, a ti a. Hliam tuar ve lo pahnih chiah an awm. Hliampui tuar pawh panga zet an ni a, midang erawh an thi vek a nih hmel. Zatin Manga hi kan sawi tak ang khan pawi khawtluana hming chher mek a ni a, tlangvalna ran kha chuan khan lo tak hi an ni ringawt. A tawlh rem zung zung a, a che rang kher bawk nen an ti hlei thei meuh lo zawk a nih kha. Chu a chhapah anmahni lam chu an thi vek lo chauh zawk a ni. Pasalṭha Zamkunga erawh a tir lama an din chil avang leh khawnbawl fapa lam a an tlangvalte an ṭan takah khan a hel deuh tlat mai a, a inrawlh duh ta lo kha a ni. Tin, mal leh malin inbei dawn sela a vanglai hunah pawh a hneh dawn lo tih chiang takin a hria a. A hlau lo va, chutih rualin a huphur ve deuh zawng a ni e. Zatin Manga pawh phuar hlawm zuiin an dim lo kher mai. Thisen a hlauhnem phian tawh a, nimahsela Sairengpui venghim turin a intiam miau mai si a. Harsa tak chungin Saii chu a melh leh zauh zauh thin. Zatin Manga chuan a kianga kal Sairengpui hnenah. Saii, min hrethiam la. Ka venghim thei ta ngang lo che a ni. Mi nep tak ka nih hi, a ti a. Saii thung chuan mittui parawl kuang chung hian, Ka tan chuan nang tluka pasal tha hi an awm leh tawh lovang. Ka tan i dam chhuah ngai a ni. Eng pawh tawng ila i thi a nih chuan i kiangah ka thi ang, a ti a. Zatin mangah erawh nui sukin, Ka lo thi ta a nih pawhin pawi tihna ka nei lo. In vangkhuaah ngei ka dah ang che, ka ti a. Ka thutiam ka hlen lo tur erawh pawi ka ti a ni, a ti a. A hnung lam atanga an rawn nawr nawk nawkna avang chuan lei charah tlu bawk thlawpin zatin manga pawh che zui tur a awm ta lo. Tho chhuak leh mai tur a awm tak lovah tlangval pahnihte chuan an vawk zawn a. Zamkunga chuan Sai chu a lo chhawm ve bawk. Thui mawi tawk an kal leh hnuah erawh buk nghaka an dahte chuan lo hmu thuaiin an lo bawi sawm thuai a. Zamkunga chuan, Siamkung, Bungzawl khaw lamah tlan kir thuai la, kan chin hi va hrilh thuai rawh. Ruang eng emaw zah leh hliampui tuar an awm nual a nia, a ti a. Siamkunga pawh a chhuak nghal. Saingura te pawh hnubihin an kual leh zak zak kha a ni a. Nimahsela, kawng ruh pangaiah zawk chuan hnu an hmu ta tlat mai. Mak pawh an ti letling hial a. Chutah erawh hmanhmawh leh zualin an rawn duk ta par par a. An hnuchhui mek chuan Bungzawl khaw lam a pan tih hrethiamin an hmanhmawh lutuk ta lo. Bungzawl khaw lamah hmuh an inbeisei pawh ni mahna le. Zan khat khawkar kawngah riak leiin Varṭianah an tho leh a. Kal leh ta ngat ngatin ni tlak hnuah erawh zatin manga te inbeihna hmun chu an thleng ta. Saingura te an va thlen hian Farzawl leh Bungzawl tlangval te hi an lo inthiar chhuak hman chiah a ni. Farzawl leh Bungzawl tlangval te hian an lalte rorel bawh zuiin Lusei ram bawh an rawn bih chiang a ni. Zanhnih an riak tawh a, nu thar leh thawm engmah an hriat tak lova kir leh mai an tum kha a ni. Nimahsela tlangvalte zinga an zanriah ngaihven tura an tih pahnihte khan Sairengpui leh Zatinmanga te muangchang deuh taka an kal kha an hmu a. Rang taka kir lehin Hrumzial tlangval leh nula an hmuh thu kha an va hrilh a ni. Pasaltha Zamkunga te hian an tlangvalte thu rawn thlen kha ngun taka ngaihtuahin an pahnih lo midang pawh inrawlh theia an ngaih avangin an fimkhur hle a. An mut hnu a bihfiah an tum ta kha a ni. Beisei loh taka thil a thlen hnuah erawh khaw lama kir leh an huphurh ve hle tho mai. Zan thil a ni a, an awmna hmun lah a zau hran lo kher bawk nen. An hmachhawn ber lah pasal tha te zinga chungnung fal ber ni hial awm a mawi. A nun rawn hming thanpui, a theihna chungchuang tak vanga lal te pawhin an hlauh rawn ni mek a ni a. Tlangval naran tan chuan beih mi a ni lo hrim hrim a ni. Tlangval 20 bawr zet a that hman a, an han in en chiang kha sawm dawn lai maiin hliampui an lo tuar ta leh nghal a. Buk nghaka an dah Rawlthara Siamkunga leh a thiante pathum tih loh Pasaltha Zamkunga leh tlangval pahnih chiah him pial a kir leh thei an ni. Zatin Manga pawh a malpui lehlam silaiin an kah sak a. A malpui vei lam pawh khap chen dawn mai an sah sak ve bawk. Tin, a hnung lam dar hnuai deuhah an sah sak leh bawk a. Thi chhuak a tam em avangin thi chhawngin a let mek a ni. Bungzawl khua an zawn luh pawh hi a hre kher awm lo ve. Tin, an thil tawn buai nuai avangin engti tura Lusei rama rawn kal nge an nih tih hi Sairengpui tak pawh hi tuman an zawt hran lo. Tlangval thi zingah khawnbawl fapa duat sual Pherliana a tel ve bawk nen an thin pawh a rim hle a. Zatin Manga pawh chu rawng thei ang bera thah an tum mek a ni. Thu mum erawh an la rel thlu thei mai bik lo. Ruang buaipui tur a awm nual a, Pasaltha Zamkunga chungah pawh Bungzawl lal Kairuma a lungawi lo hle. Farzawl pasaltha a ni miau mai si a, a khaw pasaltha ni ngat sela chuan a hnawhchhuah ngei pawh a rinawm. Zamkunga lah. Eng a sawi tha duh tawh si lo. Bungzawl khawnbawl fapa Pherliana tawng elhsenna kha a lo la na hle hi a lo ni. A kut sil thu a sawi chhuak hial a nih kha. Saingura te pawh an thil hmuh chuan a ti phawk hle a. An farnu chu him dam takin a la awm angem tih pawh an hrethiam tawh lo. Inbeihna nasa taka chhuak a ni tih pawh an hre thei. Saingura chuan Heti a nih chuan keini pawh inbar fel thuai ila, kan chhuak leh nghal mai dawn nia. Nu ka bih thuak thuak a, Bungzawl lam an pan ngei tih pawh a chiang viau mai, a ti a. Saika pathum chuan, Zanriah bar khama kan chhuak a nih chuan lenghawn ar khuan hun velah khua kan lut chuan ka ring. Nimahsela, khua luh ngawt mai hi a fuh chiang em ka hre lo. Kan farnu hi min lo pe phal kher lo mai thei. Kan pawi tlangval che mi rawn hruaitu ni ngei a lang pawh chu damin nge thiin a awm kan hre lo va. Pawng luh kha a fuh chiang em? Tiin Saingura chu a melh deuh bik a. Saingura chuan, Khawvar hunah khua chu kan luh chilh mai dawn nia. Lalkai Ruma pawhin min hriat viau tak kha. Tha taka kan sawi a nih chuan min hrethiam em em ang, a ti a. Zanriah mumal an nei tawh lo va, ram ar pahnih an man chu siam zuiin faisa erawh an nei tawh lo. A rem dan ang ang chuan zanriah pawh an ei zui mai a, khawvar hnu a lut tur an nih avangin an hmanhmawh duh ta lo zawk a ni. Vaibel pak talh talh pahin thil thleng tur awm ang te chu an sawi ho ve nak nak hlawm a. Zan thil thu a luh chhuah ngawt mai chu fu dawn lo riau hian an hria a, tin an hnuhmuhin a zir kher bawk nen. Khaw chhungah pawh ruang eng emaw zah a awm an ring a ni. Lalkai Ruma pawh biak an huphur ve hle tho mai. Saika pathum chuan, An ngam leh kan farnu chu min han hlan lo sela, an khua chawpa kan hal darh vek nghal loh. Kan khaw per zah ve pawh tia lo tur khaw lakah hian tin ther tluk pawhin ka zam che te hleinem. Thin langa tia an hriat thin ngei mai hi a thinrimna an tawng baw dawn tihna ni mai a, engmah hlauh tur a awm lo ve, tiin a ner nu mai. An awmna hmun atang hi chuan khua a hla tawh lo va, lenglen ar khuan hun velah khaw lam pan chuan an inchhir chhuak ve leh ta a ni. Kalkawngah pawh an inngaihtuah uluk ve hle tho mai. Nimahsela duhthlan tur dang nei ta lo chu tha taka biak phawt a ngai tih hriain khawdaiah an chhing sek a, khaw chhung thawm pawh an bihfiah leh hmasa phawt a, chumi hnuah kir lehin khawvar hnuah khaw chhung lam panin an chhuak ta a ni. Sairengpui hi lal inchhungah an dah a. Zatin Manga chu lal inkianga thingkung lian tha takah an phuar bet a ni. Saingura te khan khaw chhung an bihfiah thuak thuak a, lal in lam an kai ta lem lo va ni. Khawvar hnuah an panga chuan lal in lam panin an chhuak ta a. Lal in pawh chu an kai zui mai a. Lalkai Ruma pawh chuan tha taka lo chhawnin, Khai aw, kan thlan rawk pa te chu tehlo chuan a rem lai laiah khan lo thu tawh u. Hei lah kan boruak a fuh meuh lova, min hrethiam aniang chu, a ti a. Saingura thung chuan, Kan rawn kal chhan leh inbuaina hian inzawmna thuk tak a nei ngei a nih hmel. Min hrethiam la, hun hma lamah khan sawi awm tak hi a ni a. Chutih rualin sawi chhuah vek khan rem lohna chin a nei ve tho mai a, tiin Lal Kairuma chu a melh zauh. Kairuma pawh chuan, A ni ngei mai. Sawi chhuah hun a awm a, zep hun a awm bawk. Tun hi sawi chhuah huna i hria nih zawngin keini lam chuan engmah buaina kan nei kherin ka ring lo ve a, a ti a. Chutah Saingura chuan thutak leh zual zawkin, Ni e, han sawi ta phawng mai ila, kei hi thlan rawk pa ka nih rualin hming dang ka nei a, chu ka hming dang pawh chu nangni hian in lo hre tawh chuan ka ring. Saingura, Dengsur lal ni ta kha ka ni a. A han ti a. Lal leh khawnbawl te chu an thu hriat chuan a ti phawk hle tih pawh an mitmeng atang chuan a chhiar theih. Chutah Saingura chuan sawi chhunzawm lehin, Eng lo va nia, kan unau hi pathum niin ka kianga mi hi ka u Saikapa, thinlang a nia in lo hriat thin kha a ni bawk. Tin, kan pang ber Sairengpuii hi kan hun tawnin a zir lo em kher a, kan hriat leh duh vang ni hauh lovin Pawi ram lamah a sei lian ta a ni. Pawi Lalmangluaia khan a enkawl niin kan hria a, hetiang kan nih tak hnuah hian kan farnu chin bihin chhak lam pawh kan han tlawh a ni a, chutih rualin kan kawng erawh a awlsam bik lem lo. Silai muleng karah vanneih thlak takin kan rawn kir leh a ni a, tunah hian i khuaah ngei hian kan farnu chu awmin kan hria a ni. Kan thil tawn zawng zawng erawh Hun thawl kan nei a nih chuan kan la sawi leh tur a ngai ang, a ti a. Lalkairuma chuan, A nih tak chu, ni e. Nula leh tlangval pakhat chu kan man ngei mai a. An pahnih hian lusei tawng an thiam lo ve ve niin kan hria. Mipa pawh hi chiang taka en chuan pawi pasal tha ni ngei tur a ni. Khawchhung an rawn luhpui hi chuan biak theih a ni tawh lo va, thi chhawngin a let mek a ni. Kan bawlpu kha chuan a enkawl ve ngei mai a, chutih rualin dam chhuak leh pawh ni sela, khawmite hian an chil hlum duh ngei chuan ka ring. Kan tlangval leh farzawl tlangval eng emaw zah a that a, chulam chu duh tawk phawt ila. Hmeichhia zawk erawh khum lamah sawn a awm a, engmah ei duh si lo, a tawng duh si lo. Zalunga nu, khawnge nula kha han hruai chhuak teh u. Tiin a nupui chu a han hrilh a. Sairengpuii pawh chu an rawn hruai chhuak nghal. A hmai chu a duk deuh chur a, a sam chuan a hliah deuh avangin a langsar lutuk lem lo. Tin, a kun deuh tlat bawk. Saikapa chu ding chhuak hlawlin a farnu chu a pan hnai a. Engmah sawi lem lo chuan a han kuai dak zui mai bawk. Chutah le, An farnu hmai lo duk deuh khuih pawh chu chiang takin a hmu thei. Chutah erawh Saikapa chuan thinrim takin, Ka farnu hetianga siamtu hi tunge? tiin a chem hlai hlep hlawp tak chu a phawrh chhuak zui nghal. Saingura mitmeng pawh a dang ta zar mai. Nimahsela a thluak fim tak chuan a la ngawih tir mai chauh zawk a ni. He a thluak fim tak hi a pa khan chiang takin a hmu a, Lal atan a thlang zawk reng kha a ni. Lalkairuma chuan, Kan hre hauh lo mai. Khuan rawn luh kha chuan tikhan a rawn awm sa tawh a ni. Tlangval te lah eng an sawi duh malek a. Hmeichhe chunga kut thlak hi kei pawhin ka duh lem lo. Hmelma pawh ni sela, Hmeichhe chunga kut thlak hi chu ka ngaihdam thei mi an ni lo. Chutih rualin tumahin engmah an sawi duh si lo a nih hi, a ti a. Saika pathum chuan, An sawi ngei a ngai ang, tiin a vei tuak nghut nghut a. Saingura chuan a u chu melh zauhin Saikapa pawh a thu tha ve leh mai bawk. Saingura chuan, Ani hi thil eng eng emaw zawh lawk kan duh a, min lo hrethiam a niang chu, tiin pawn lam pan chuan a chhuak ta nghal a. Hrangchhuana leh Chhuanvawra, Chawngliana leh Saikapa te chuan an zui chhuak bawk. Saingura chuan, Hrangchhuan, hetah hian min lo nghak mai ta che u. Kan unau hian eng emaw sawi dun tur kan nei a nih hi, a rei lovang, a ti a. Saingura chuan Sairengpui banah chuan kaiin an piah fal deuhah chuan an ding ta hlawm a. Saingura chuan pawi tawngin, Chemi, keini hi i unaupa te kan ni e. Min la hria em ka hre lo, a ti a. Chutah Sairengpui chu rawn hawi chhuakin Saingura chu a melh vung vung a. A ngaihtuahna pawh a hmang hle tih a hmel atang chuan a chhiar theih. Sairengpui chuan, Ka u Ngura, chuan nang hi ka u kapa kha i ni tiraw? Tiin a ṭah chhuak chu a insut ta faih faih mai. Saikapa chuan lo kuah thuaiin, Chemi, i thil hriat zawng zawng min hrilh vek rawh, a ti a. A aw rawl pawh dim lo kher mai. Sairengpui chuan a hun tawn zawng zawng chu bo bang awm lovin a hrilh vek a. Nimahsela naupan lai hun erawh mumang ang chauha a hriat thu a sawi thung. Langur Sailova khan a nu leh pa chanchin te, a unaupa te chanchin pawh a hrilh thin a. Chungte erawh tunah chuan mumang ang chauhin a hre tawh hi a ni ber mai. Saingura chuan zatin manga an phuar behna lam chu a pan a. Thisen a hloh hnem em avang khan ni khaw hre lovin a awm zui kha a ni. Tumahin chaw an pe lo va, Bawlpu khan a hliam erawh a tuam sak thung. Zatin Manga hi khaw lam panpuia an zawn lai khan kut a tawrh belh nual a, pawn lamah chuan hliam nasa tak nei pawhin a lang lo. Chhung lamah erawh a na khat hle tih chu a awm dan atang chuan a hriat theih thung. Saingura chuan chu pawi tlangval chu chiang takin a en a, kum lamah pawh an inrual khat vel ang tih chu a ring thiam mai. An tan pawi tlangval chu hmelma a ni a, inngaihtuah buai eih lova thah nghal kha an tan tih mak mawh a ni hial awm e. Pasal tha a nih hmel leh nghal a, tin a theihna san zia pawh Lusei tlangval thih tam dan atangin a hriat thei a ni. Tlangval sawm bawr vel chuan an lo veng a, Saingura an lam pana rawn kal phei pawh chu an lo hmu. Saingura chuan, Khaile, he tlangval hi la thla rawh u. Ani hi chu ka chanpual a ni e, a ti a. Tlangval te erawh an che eih lo. Pakhat chu rawn tawng chhuakin, Ani hi chu tuma chanpual a ni bik lo. Lal kan nei a, ani thu thu ni rawh se, a rawn ti fel fak mai. Chutah Saingura chuan ring takin Lal Kairuma chu a han ko va. Kairuma leh a khawnbawl te pawh an rawn tak chhuak nghal. Mualah chuan rawn chhuk thla thuaiin Saingura chuan, He pawi tlangval hian ka nau, kan farnu, ama nunna pawh ui zo lovin Lusei leh pawi inkarah buaina a inmung chho mek tih pawh hre reng chungin helai hmunah a rawn hruai a ni a. Ani hi kan hruai hawng dawn a ni. Tih pahin Kairuma chu a melh ding ngur mai. Kairuma pawh chuan a hma a tlangval mitmeng chu a en rei ngam ta bik lo nge ni dawn ni. A ni a hnu, Kai haw ula tih nia. Chutih rualin kan tlangval nunna chan ta te ralna tur chu nangnin in tum sak ve ang chu, a ti a. Saingura thung chuan, Mipa leh mipa, dik taka inhmachhawn an ni lawm ni? A tu ve ve pawh hi dinhmun chhe zawk atang thei vek an ni. Vannei zawk an awm rualin nunna chan pawh an awm ve bawk ang chu mawle. A ti let leh ta siah mai a. Kairuma chuan a tlangval te mitmeng a hmu reng mai si. Dawi aw chhuahna chi a ni bik tawh si lo. Chutah, he pawi tlangval hian Lusei tlangval 30 dawn mai chu a that asin. Chu chu i theihnghilh bik lovang chu maw? A ti ve leh. Saingura thung chuan, A ni reng ang chu. Ani hi tlangval 30 tha zetin in bawh rawn tih pawh a chiang hle. An hnu pawh kan rawn hmu ngei e. Nangni nena buaina neih ka duh lo. Tunge kan nih chu i hriat chian kha. A thu hrimah keini Sailo leh nangni Zadeng ho hi unau kan ni a. Kan inkarah buaina a thlen chhunzawm in duh a nih loh chuan kan kawng ti hnawk zawngin awm lo hram ang che u. Tiin Kairuma chu a melh ding ngur mai a. Hrangchhuana te pawh an kiangah chuan an rawn ding hnai ve leh ta bawk. Bungzawl tlangval te pawh an lal te thu a inhmuh hleih theih tak si lovah chuan rawn pung khawmin an rawn pawr nasa nghal hle mai. Saingura chu chung tlangval te hmaah chuan ding chhuakin, Thlanrawkpa hmaah hian tunge ding ngam awm che u? A ngamfa chu ka hmaah hian rawn ding ula. Tiin a ding kak ta hah mai. Tlangval te erawh an reh duk a, chutah Kairuma chu rawn inrawlh thuaiin, A ni a hnu, pawi tlangval hum i tum tlat a nih zawngin hmelmaah kan inchhiar lo thei ta lo tihna a ni. I farnu hi chu phal takin kan pe kir leh thei ang che u. Inremna inzawng duh a nih chuan kha pawi tlangval kha kan kutah min hlan ula, keinin kan lo chingfel zawk ang e, a ti a. Saingura chu leh hawi lehin, Ka thu ah ka ding e, in ngam chuan min lo dang rawh u. Tih pahin zatin manga an phuar behna lam chu a pan a, tumah in engmah an lo ti ngam mai lo. Zatin manga pawh chu phelh zui mawlh mawlhin a pu nawlh a. Ka u, Chemi kha rawn hruai la, kan kal nghal tur a ni. An duh chuan min rawn um zui thei ang. Kut kan lo thlak ta a nih chuan an cho chhuah ngaih hmiah tur. A ti a, a kal zui ta miah miah a. Lalmual a pelh hma hret chuan silai a rawn puak khawk ta dur a. Chhunzawm leh zel tur.